Armand Duval-a natna ang natna hi chuan mi zangkhaina lai tak an nei thei a, chu chu chawp leh chila mi a tihhlum nghal mai loh vek a leh a dam leh nghalna mai tura mi thlah leh vatna hi a ni. Chu natna chuan Armand Duval-a pawh chu ei hlum ta mai lovin a thlah leh ta thuai zawk a. Chawlhkar hnih han ralah te chuan damkawr chak sawt tak mai hi a lo ni leh tawh a. A nat zual lai a ta tawh kha ka awm chilh rawt bawk a, naupan te te changa lo inkawm ngaihtuah ang mai hian kan lo innel hman tawh a ni. Doctor pawh chuan Armana chhut chhuah chu a phalsak ta thuai a, a mutna pindan tukverh pawnah mai chuan pangpar huan mawi tak mai hi a awm a. Tukverh atanga pangpar huan thlir pah te chuan kan titi dun thin a. A thinlunga a thil vei kha a rawn chhuak lehin a nat leh phah ang tih hlauvin Margaret-i hming chu sawi lan loh tawp hi ka tum tlat a. Ani Duvala thung chu chutiang chu ni ve lo. Hun remchang a hmu piangah Margaret-i hming chu a lam chhuak thla zen mai a. Mahse a hma anga mittui nena lam ri tawh lova mitmeng fim tak leh hlim taka a lam rik thin avangin Ngaih chu a ti tha sawt tawh khawp mai. Ama lo sawi lawk ang deuh khan a thil hmuh chak ber rapthlak tak maia a han hmu ta khan a rilru a thawi dam titih te pawh a ni ta ve ang. Tichuan an inchhenna chungchangah a runthlak zawnga thu la bir tawh lovin amah Margaret-i dam laia an induhna thil tih zawng zawng kha a lunglenthlak zawnga lak a tum ta ni ber hian a lang. A pa hnenah pawh a nat thu engmah a lo sawi ngam lo va, a pana a rawn kan leh chuan a lo dam fel hman leh titih tawh si a, a pa chuan thih ngamin a lo na tih reng reng a rawn hre chuang lo. Khawlai mi leh ngaihsam ang reng hle si, a pa a han hlauh der thiam dan leh tih mang an a han hlauh danah chuan tlangval rilru nei tak a nih chu ka ring bawk a ni. Tlai khat chu khua hi a mawi em em a, Armana lunghlui a leng chhuak ta deuh a ni awm a. Hetiang tlaiah hian alawm Margaret-i nena kan inchhar ni. Kan chanchin hi kim changin ka la hrilh ang che a, lehkhabu ah la chhuah chhin teh reng ang che. Mi tam zawk chuan an awi duh kher lo vang a, mahse thil maksak reng rengah pawh la chhuah teh ang che a ti ta thut mai a. Kei chuan, Khaih khaih, i la chak rih loh hi, sawi hun remchang dang chu i la nei hlel ang, ka lo ti var a. Mahse, mitmeng dam taka nui chung hian ka ngaihtuah awm tawh hleinem, ka khawsik lahin min thlah fel tawh a, ka thil vei i hnena ka han hrik thlak chuan ka dam chian hmana zawk pawh a ni mai thei asin. Mi khap lovin min lo ngaithla zawk mai teh, a lo ti ta a. Ka rem tih thu pawh nghak lovin hetiang hian a chanchin Ti ila, Margaret-i nena an chanchin chu mi han hrilh ta a. A tawngkam ang chiah chiahin ka han ziak leh chhawng a ni mai a, a thusawi ka sawi leh chhawn a nih avangin a chhiartu tan chuan keima mimal chanchin ka sawi zui zel na emaw tih palh a awl viau ang a, mahse heta chin hi chu amah Armand Duval-a tawngka liau liau a ni tawh tih lo hre reng ang che u, bung emaw tawpa a thawk lak laia ka han inrawlh leh zauh thin tih loh hi chu. Ni e, vawiin tlai khua ang chiahah hian ania Margaret-i nen kan inchhar chhuah a ni. Chumi ni chawhnu lam chuan ka thian Gaston-a nen thingtlang ram lamah hian kan leng a. Tlaiah chuan Paris khawpuiah kan lo lut leh a, kan tih tur hre lo chuan theatre hall pakhata an drama chhuah hi kan va en a. An chawlh lawk lai chuan nula khan sang lampang hian bathlara kan awm lai chu min rawn kal pel thuak a. Thianpa Gaston-a chu chibai bukin a lo bu zauh a, kei chuan, Tu chibaiin nge i lo kun a? ka han ti a. Gaston-a chuan, Margaret Gautier-i a nih kha, tiin mi chhang a. Kei chuan, A lo danglam ta em atin nia, ka lo hai hman a ni, ka ti a. Gaston-a chuan, A dam lo va, a na viau nghe nghe ni awm asin mawle. Rei a dam tawh kher lo vang, a lo ti a. Chu Gaston-a aw chu nimin tlai mai a ka hriat hi ni thanin zu la hre thei a mawle. Ngawi teh, hmel hmuh thu hla ringawtah chuan he nu hmel ka hmuh hmasakna chu a hma kum hnih vel lai a lo ni tawh a. A chhan sawi fak theih si lovin ka hmuh apiang hian ka chhungrilah eng emaw ti tak hian ka danglam thut mai thin a. Ka awmdan ka sawi fiah thiam lo avang chuan ai en lampang zir thiam inti ka thian pakhat hnenah chuan ka awmdan chu ka hrilh ta a, ani chuan insiam tawh arsi a in ang a, in thisenah inzawl rukna eng emaw tak in nei a nih chu tiin a ngaihdan min hrilh a. Tun hnua ka han chhui let danah hi chuan Margaret-i chu ka lo ngaizawng dawn a, chu ka duhna tur rilru chuan mi lo cham lawk thin lek hi a ni tih ka hre ta a ni. Thian thenkhat te phei chuan Ka inhriat chian hma hauhin Margaret-i khawlai leng chuan ka mit a la tih hi an lo hre hlawm tawh hi a lo awm e. A hmuh ringawt a a hmel ka hmuh vawi khatna chu kawtthler kawngkama thian za ho nena kan lo dinkhawm laia sakawr tawlai lir atanga a lo chhuk chum hian a ni a. A hmel hmuhnawm tiin a lo thlirtute pawh chu an lo phun deuh sep sep hlawm a, dawr pakhatah hian a lut a. Kei chu ka ke in zung a kai tai maw tih tur khawp hian dawr chhunga awm chhung zawng chu ka dinna ngaiah ka lo ding ngawt ngawt mai a. Dawr chhunga dawr tukverh atang chuan ka lo hmu thei vek a, Tumila chu va bih hnai deuh tura lut ve thei mai hi ka ni a, mahse amah hnaih duh vanga lut ve ka nih chu a lo hria ang a, ka chungah a thin ur palh ang tih ka hlau bawk si a. Engpawh ni se, chumi bak chu hmuh leh theih reng reng hi ka inring tawh lo. Milian fanu dang ang bawkin silhfen man tam leh style thar ber chi a inbel a, mi hausa tawn taw fanu a nih loh vek a leh minister tu emaw fanu a nih ngei ka ring a. A thi awrh, a beng beh beh leh zung bun bun te chu lunghlu leh rangka chaka siam vek hi a ni tih chu a hriat theih mai a. Dawr atanga a lo chhuak leh chu a sakawr tawlai lirah chuan a chuang kai leh a, a tlan liam leh ta a. Dawr nghaktu zinga pakhat chuan a kal liam ta chu a thlir zui vawng vawng mai bawk a. Chu pa chu ka va hnaih chilh a, Kha, khawi lam nula nge? tiin ka han zawt a. Ani chuan, Miss Margaret Gautier-i nih kha, ti ringawtin mi chhang a. A dang engmah zawt belh ngam lo chuan ka kal kiang ve ta a. Chu ka inlarna hmuh chu ti mai ila, chung lam mi ni awm tak inlar ka hmuh chu ka rilruah fiah takin a cham zui ta reng a. Duh hun hunah mithlaiin ka hmu zui thei a, siamtu kut chhuak hmeichhia tu mah hi a tluk a nalh leh duhawm an awm theih ka ring ta lo hial a ni. Chumi ni rei lo te ah chuan Comic Theatre Hall an tih ah chuan drama hmuhnawm deuh mai hi a chhuak tan dawn niin an sawi a. En turin ka kal ve a, chunglam thutna ruat bik pakhat chhungah chuan Margaret Gautier-i chu ka hmu ta tlat mai a. Ka bula thu tlangval pakhat pawh chuan A lo hmu ve a, ka hnenah chuan, Enteh, khi box chhunga nula hmeltha lutuk tak mai thu khi, a han ti a. Chutih lai chuan Margaret-i chuan a thil thlir hnaihna darthlalang chu a len kual a, kan lam a rawn bih ta a. Ka thianpa a han hmuh ve leh chuan a nui sak a, a hnena han kal turin kutin a rawn hawi a. Ka thianpa chuan, Ka han kal zawr ang a, dam thin maw? tiin ka han chibai zawk ang a, ka lo kir leh mai ang. Tikhan lo awm rawh, mi ti a. Thu dang a chhang lo chuan kei chuan, I va han ni hlawh bik em? ka lo ti sap a. Ka thianpa kal tur chuan engti kawngin maw? a han ti a. Kei chuan, Le, khitiang nula hnena han kal theih bik chu, ka lo ti a, ani chuan, I lo ngaizawng deuh elaw? a han ti a, ka zak chu ka sen ru deuh awp awp mai a, mahse zah zelah, Ngaizawng suh ang ei, amah erawh chu han hmelhriat ve chu ka chak ang reng khawp mai, tiin ka chhang a. Ani chuan, Chuti nih zawngin lo kal ve la, ka han inhmelhriat tir dun teh ang che u, a ti ta a, kei chuan, Ngawi teh, huangtau lua kan ang dah ange, Phalna min han dil sak hmasa rawh ka ti a. Ka thianpa chuan, Ho mai mai, ani lakah chutianga inthlahrun a ngai lo, kan duh mah nak zawk a, a ti awlsam ta mai a. Chu a ngaihsamna tawngkam chuan mi a khei ru ta riau mai a. Margaret Gautier-i chu ka lo ngaihsan ang he huin a lo mi tak lo tawp mai ang a, ka lo rinkhum chiang hle a ni ang tih hi ka hlauthawng thar ta phut mai a. Alphonse Carr-a thawnthu phuah pakhat Am Rocher hi inchhiar ve tawh phawt ang a. Chuta a changtupa chu nula pian thiam hmeltha tawp thang hi khawlaiah a hmu fuh a, nalh a ti ta em em mai a. A han en chiang thin a, a pianzia engkim mai chuan a lung chu a ti awi ta hliah hliah mai a. A hmelthat avang ringawta thil siam zawng zawng lalnu atana thlan chhuah tlak hial ni awm hian a hre ta a. A rilru te te chuan, He nu hi chuan min duh ngat se chu a tan arsi lak pawh ka huam ang, ka thil tih ngam loh tha zawng zawng pawh ka ti ngam ang a, min neih duh dawn ngat chuan khawvel pumpui pawh hi ka tuk tlawm zo ang, ti te in a ngaihtuah a. Tichuan kalpen nachang pawh hre tawh lo chuan chu nula chu zui ru ta a. Chirhdiaka a fen fual fen chiah palh hlau va, a fen a han hlim chhin deuh lai a, a ke rek no nalh tak mai lo lang palh te chu a sum neih zawng zawng chawi a, lo fawh sak tak hi a nap rilru a. Chu nula chuan min zui tih a lo hre ru ni ang chu. Kawtthler kawiah chuan a lo ding ta a, a bul hnaia a zui ru tupa lo thlen ve leh chuan, I duh ka hria, val hmeltha, sum lam ka phut sang teh chiam lo, min rawn zui hawng rawh, a lo ti ta hlauh mai. Chu veleh chu pa chu hnar a khawn ang maiin a let leh ta vang vang mai a nih kha, a thawnthu ah chuan. Chutiang bawk chuan Margaret-i chungchangah pawh thil ka chan ang tih ka hlau rilru ta a. Harsa ti taka hlawh ka chak em em chu fiamthu tawngkam hnih khat lek nen ka sawi hmin mai ang tih ka hlau ta em em mai a ni. Hei hi mipa kan makna a ni a, tisa chakna ringawt hrikthlak tum mai lova hmangaihna leh lunglenna nena hmeichhe hmel leh nungchang kan han suangtuah khawtlai khawmawi duh ta zawk thin. Kan thlarau nun sang ber kawltu tun emaw, he nu hi naktuk lawka lum hlumah hlawh rawh min rawn ti ta mai se chu ka duh chawp chilh mai ang a. Nimahsela, chu thuneitu vek chuan Frank sawmnga chawiin he nu hi pawm rawh mi han ti ta zawk se chu ka duh lo fithla thuai nghal ang. Mumanga khawvela lal ber kan lo nih laia kan han harh thut a, kan hrilhhai em em tur ai daih hian ka hrilhhai zawk ang. Chu nu chu ka sakhaw ti bawrh bangtu ai pawhin ka haw zawk ang. Eng pawh ni se, chu nu chu hmelhriat ngheh ka thlahlel bawk si a, a zawhawm leh mawi khai zawnga intuk luh ka duh bawk si a. A phalna lak hmasak chu ka rawt thlu khawmawi ta phawt a, ka thianpa han luh chhung chuan kei chu bathlar lamah chuan rilru helhhawlh tak maiin ka lo vei thauh thauh mai a. Reilo teah hmaichhanah kan han inhmu dawn ta chu ni a, mumang lam pawha ka la beisei phak ngai loh nen a mi ngainat theihna turin engtin tin nge a thu min han zawh te chu ka lo chhan ang aw ti tein ka lo suangtuah lawk a. A naupang chhe thawmhnaw viau na a chutih laia ka rilru chu chu chiah chu ni. Ka thianpa chu a lo chhuk leh ta thuai a, A rem ti e a rawn ti ta a. Amah chauhin em ni a awm ka lo ti a. Nu pakhat nen tiin mi chhang a, Mipa an awm lo maw? ka han ti leh a. Ani chuan Awm lo a ti a, kei chuan A nih ti teh le ka ti a, ka thianpa chuan kawngka puih lam chu min panpui ta mai a. Kei chuan, Khati lam a ni hleinem, ka lo ti a. Ani chuan, Chi thlum mum kan ngaihtuah sak a ngai, min chah tel tlat, a ti a. Theatre hall pawna hmawmsawm dawr pakhata chini a cheibawl grape rah rep fun khat chu a lei ta a. Kei chuan, A duh chi emaw ni ngawt le? ka lo ti a. Ani chuan, Ni e, hetiang chauh lo hi chu hmawmsawm dang a duh lo, tiin min chhang a. Margaret-i thutna box kan pan lai chuan ka thianpa chuan, Kan mihring hi i ngai thutak viau niin a lang a, Lal nula emaw, mi hausa tawn tawh fanu emaw te i lo ti rawk ang e. Milian nula hawh kual chi mai mai a nih hi. Chuvangin in inbiak hunah pawh min a ran ve mai bawk a nih hi hre reng la, a laka i sawi turah pawh duhtui duh reng reng suh. A laka i inthlahrunna chhan tur engmah a awm lo, tiin mi lo zilhin min lo fuih lawk a. Ka hlauhthawn lawk ang ngei ngeiin thil chu a lo ni ta tak tak a, ka na ti lutuk chuan han chhan ngaihna mai ka hre lo va. Hrilhhai ringawt a thih theih chu ni se, chutih lai chuan ka thi em em ang. Ka rilru chuan a lo nih tak chu, a lo nih hlawm khawm tak chu le, a lo nih phiangsen chu ka ti mial mial mai a, inkhualte lemna rilru pu zel chunga ka lo indawi a hman lo chu ka lawm letling lek lek zawk ta mai a. Margaret-i thutna box kan han lut chu ka thianpa chuan tawngkam chuan inhmelhriat tir nan kan hming a han chham tawn a, Margaret-i chu mi chibai buk nan ka lam hawiin a han buk nghauh va. Ka chi thlum mum chah che kha a ti a, ka thianpa lam chu min hawisan leh ta mai a. Ka thianpa chuan, Hei, a ti a, grape rah rep chu a han pe a. Grape rah fun a lak lai chuan Margaret-i chuan min han melh pah zauh a, ka zak chuan ka mit ka la a, a hmuh tham lovin ka sen ru deuh ap ap ngei ang le, an theatre khawnvar chu a eng teh chiam lo mai pawh a. Chutah Margaret-i chuan a nu pakhat thutpui chu a han be ruh a, an nui dun ta khiah khiah mai a, mi a han mit sir pah ralh danah ka chungchang an sawi tih chu a hriat theih mai a. Chutih hun lai chuan nula pakhat hi ka nei a, nula pumraw teh deuh, rual kawm zau teh chiam lo, mi ngaihna em em mai hi ni a. Mi laka ka mualpho te hi mi hlauhpui em em thin a, hetih laia ka mualpho dan hi rawn hre ve chiah se chu thih ngamin mi a chan duh ngei ang. Chutia mualpho vang laia ka han hre chhuak pawh chuan a hmaa ka ngainat let eng emaw zat a nasain ka nulai chu ka hmangaihin ka ngaina a ni. Ka thin ur lutuk chu ka kawchhungah chuan ka sa ru hap hap mai le. Margaret-i chuan mi pawh ngaihsak zui duh tawh lovin a grape rah rep chu mi eisan a, ka dinhmun chu zahthlak lutuk ta deuh nia a hriat avang chuan ka thianpa chuan Margaret, Pu Duvala a ngawih tak reng na chhan hi eng dang vangah ngai lo la, i bul hnaia a han awm ta mai hi a hamhaih nasa lutuk a, tawng ngaihna leh han sawi tur bik a hleih pawh a hre lo a tin nih hi, a han ti a. Margaret-i chuan, Nang khan han kawm tlak pawh nia min hriat loh avangin Zahzela leh kam chhe tleuh nan i rawn hruai ve mai mai lek hi a lo ni lo maw? a lo ti a. Kei chuan, Chutiang mai ni se, in hmelhriatpui tura i phalna rawn dil hmasa tur che in Pu Engloa hi ka rawn tir tawp nang, ka lo ti hmanhmawh a. Chutah Margaret-i chuan, Thiante tawng tur haihchham lai lo pu hruktu tan chuan i tha viau dawn a, mi han tih khum leh ta daih mai a. Margarete te ang tlang chawm nula hi chuan mi kawm nuam tih tura fiamthu thawh thiam nih hi an tum ber pakhat a ni reng a. An mipa kawm ten an duh ang angin an that zan ni tin si a, mikhual leh hmel thar han sawisak ve leh chhawn hi an thil tih ve theih tawk chu ni maiin a lang. An thu ho mai mai chhak chhuah chu lo la run lem lova thu ho mai mai bawka lo chhan liam ve mai mai tur hi a ni na a le. Ka inrin loh lai tak mai a, ka chan a han phet ta mai chu chan hmun tha zawk insiam ka tum a leiah ka chan hmun a tleu zual ta telh telh zawk mai a. Ka han ding ta thut mai a, thin ur aw khur deuh dawt dawt chung hian ka pi duh tak teh u, chutiang chu in mi ngaihdan a nih chuan keima tihsual hmasak liau liau ah ka ngai ang a, in lakah chauh hi chuan hetianga inbarh sual palh hi ka ching leh ngai tawh lo reng reng nang e, ka ti a. Dan zawh kim nan chibai bukin an lamah chuan kan kun zauh a, box ata chu thupui fun awm tak hian ka han chhuak tau ta hmiah mai a. Box pindan kawngkhar chu ka la khar chiang hman lo tia za lutuk tak maia an hmeichhe pahnih an han nui chhuak leh thawm chuan min rawn um zui a. Chutih laia ka han chhuak chu pangaihsam deuh tu emaw hmanhmawh tak kal hian mi ngaihsak mang lovin mi han nawk pah deuh salh se chu a chak lo kher ang. Pathlarah chuan ka kual a, theatre chhunga ka thutna pangaiah bawk khan ka thu leh a. Chawlh lawk hun chu a ral a, an ennawm chu an han chan leh dawn ta a. Chutih lai chuan ka thianpa pawh kha a lo lut ve leh ta a. A han thu fel chu ka hnenah chuan, I ti ho lutuk, I ti mak em mai, khatiang te chuan mi a let tawp emaw an ti cheng asin, mi han ti a. Kei chuan, Ka chhuah tauh hnu khan Margaret-a khan engtiangin nge mi sawi a? ka han ti a. Ani chuan, A nuih khiah khiah ringawt mai a, nangmah tluk reng renga nuih ti za hi tumah a la hmu ngai lo niin a insawi a, ka han hruai lut ve che pawh kha lawmthu min hrilh hial a ni. Mahse, chutiang mai mai zawng lung lovah la duh suh. Hetiang hmeichhia hi zawng thutak cheibawla i cheibawl chhung chuan mi ang lo enin an en ang che a, an lawmthu i sawi mai mai zawk a ni ang. Mipa lawmthu sawi tur an nih zawk hi an inhai lova, khawvel dan loh anga thu i la ta mai kha an nuihza tawk che a nih kha. Thutak hrethiam pha ni se, hetiang hian an tal tawp nang, tiin mi chhang a. Kei chuan ngaihsam aw tak hian, Engmah pawi ka ti tak tak hleinem, kan khawvel a inang lo a ni mai alawm, he nu hi ka hmu leh ngai tawh dawn chuang lo va. Kan inhmelhriat hmain ka lo ngaisang te a nih pawhin kan han inhmelhriat hnuah ka en dan ka thlak tawh a ni mai alawm, ka ti a. Ka thianpa chuan, Khaih khaih khaih, tawng mai mai rih teh suh. He nu box chhunga i la tawm ve hun tur leh a zun ngaia uai chunga a laka i neih zawng zawng sian i la huamna ni tur chu naktip nak thai lawka la chhuak thei mai a ni tlat asin. I beidawng hma lua niin ka hre ta. Hawihhawmna a tlak cham danah mi hnuai hnung chhungkua a seilian a nih chu a hriat mai alawm. Mahse nula a han pawm atan chuan a tlak pawl tak niin i hre ve lo maw? a ti ta a. Chutih lai chuan an ennawm chhuah hun hnihna chu an chan leh ta a. Ka thianpa ka chhan buang bar pawh chu a ngai ta lo va, mahse an ennawm chhuah lamah chuan ka rilru a bet lo kher mai. Margaret-i min han tih zah dan chu vei tak tein ka vei a, phuba lak dan kawng ka ngaihtuah lai chuan ka rilru a let ta phut mai a. Tul a nih chuan a lakah ka neih zawng zawng pawh ka seng ang a, mahse a lakah ka la thei ngei ngei tur a ni. Chutih hunah zawng tu nuih nge za thei zawk kan la hria ang. Tun maia ka ram chhuahsan tak kha ka la let leh ngei tur a ni tiin ngaihdan thar ka siam ta a. Chutih lai chuan ka han dak chho va, Margaret-i te pahnih chhuak tur chu ka han hmu hman a, kei pawh chu ka tho ve ta a, ka thianpa chuan, Khawi lamah nge? a lo ti a. Margaret-i te thutna box kawk chung chuan, Khi, ka ti a, ka thianpa chuan, I zui ve dawn ta maw? Khati mai tur kha alawm, i ngaih ti sam la, hun tha zawk va tawng tawh nang che, tiin mi lo thlah a. Pawn bang bul thim thama ka ding chu Margaret-i leh a thiannu lo kal chuan min hmu lo va, tlangval pahnih hian an rawn zui ta a. Chhiahhlawh pakhat lo kal hnenah hian Margaret-i chuan, Kan tawlai lir khalh tupa hnenah English Cafe kawta kan tawlai lir lo dah turin va hrilh rawh. Keini chu ke in kan lo kal ange, a han ti a. A hnu lawkah Margaret-i chu. Chumi English Cafe tukverh pakhata dak chhuak hi ka hmu a, a camellia par bawr kha pakhat khatin a hmet ṭil a. Tlangval pahnih khan an kar che a, a beng bulah chuan eng emawni hi an sawi ni hian ka lo hmu a. An awmna ep hotel pakhatah chuan ka lut ve a, inchhawng atang chuan ka lo thlir ru reng a, zanlai pelh dar khatah Margaret-i leh a thiante pathum chu a tawlailir panin an lo chhuak ta a. Zan sakawr tawlailir vei vak pakhat hi ka lo man a, ka zui ru ve ta a. An tawlailir chu Rode Anten kawtthler in number pakuana kawtah chuan an ti ding a. Margaret-i chu amah chauh chuan a lut ta a, mahni chauha in a lawi lut chu ka ngaih a tha ta em em mai a. Chumi zan atang chuan Margaret-i chu Theatre Hall-ah te leh Sham Elysee President Bangla tual kawtthlerah te chuan ka hmu zui a, hlim hmel a pu reng a, ka ngaihzawnna pawh a reh thei chuang lo. Mahse chawlhkar hnih ngawt a hmel ka hmuh hlek loh tum a lo thleng ta a, Gaston-a ka han zawh chuan a dam lo a, a na hle niin an sawi, khawngaihthlakin tiin mi lo chhang a. A nat dan ka han zawh chuan a ngawr a ni awm asin mawle, a tal duh danah lah Ngawr han dam leh theihna mai turin a khawsa duh si lo tiin mi chhang leh a. Mihring rilru hi a chhe hrim hrim nge? Keimah hi ka lo sual fal chu ka hre lova, chutianga natna kherh khan a lo vei ta mai chu ka lawm rilru lek lek zawk mai a. Ka khawngaih lo pawh a ni chiah lova, chutiang vanduaina engin emaw a hnuh hniam chuan ka ban phak ve tawkah a la awm ang tih beiseina hi ka nei ru a ni awm e. Engpawh ni se, Chutia ka khawngaih rilruk bawk avang chuan a inah chuan nitin ka kal ta a, len luh dilna card pawh pe duh lem lovin kawngka bula min rawn chiau autu chhiahhlawh chu tukin lam inpi enge an tiin ka zawt a, leng lut loin ka haw leh mai thin a. A tawpah Bagnares khawtui leh boruak pan turin a kal tih min lo hrilh ta a ni. Tichuan hmel hmuh han beisei tur awm ta hek lo, ka nun ka thlak ta a, tlangval tam zawk tih danin zu te ka hrutin nula te ka chhai kual ve ta a. A lo rei deuh a, Margaret-i chu khawvelah hian a awm ve tih pawh ka hre chang ta mang lo va. Chutianga ka awm lai mek chuan a nia, Gaston-a nen Paris kawthlera Margaret-i kan hmuh leh chum a, I chibai buk kha tunge ni? tia Gaston-a ka zawh khawp hial a, Margaret-i ka lo hai tak ni. Hmai lang mang lo lekin puan lukhum a khum tih chu ka pha lo va, mahse, nih hun lai te khan thuah engzat pawh puan lukhum te chu rawn khum mahse ka hai dawn loh nen. Amah ka ngaihsak lo reih tawhna chuan amah ka hriatna a lo chhungawng zo tawh tih chu a hriat a ni. Engpawh ni se, kum hnih chhunga ka lo ngaihtuahna rilru chu chutia ka han hmuh leh ve leh chuan a kiang thut a. A hma tluk bawk a thukin a zawl khurah chuan ka lut leh ta a, beiseina leh huphurhna inchawhpawlhna rilru karah chuan a na nuam leh ta veng veng mai ni.